ole clear tu te chibai le vek ule zanina chuan Lunglawn Bial MTKP khawmpui dawltu te na moi tak maya atop zana zaipawl Lunglawn Bial zaipawl ina hla fakla an ron rem Beramno ti kha ron riek vele dona moi takin an ron sa Lunglawn Bial hi thleng tu te bial ani a kan sha thep angin Lunglawn Bial a hianin kaushan paruk omin unit paruk infin khawm khanin lamoi tak main Beramno ti hla khan ron rema chung unit paruk te chu kan soi den de langa BCM Lunglawn BCM Salem BCM Lunglawn East BCM Kanan BCM Tlangnuam BCM Salom BCM Tlangnuam hi mani lo ka ding ani a adin ni tak chu ka soi thei che lawma se ding tharani ti ha kan soi pa bokanga chuan he kaushan member po antam a khawmpui te ne takin an dola an chunga polom thu kan soya kan soile du me chu inrin ni zan te khanin palai kha du ai rin ai nan tama inrin ni zan dar som pani nu te khan ban khur lai in thalai hon natlang ti te kan lo sha an in pek na helpan mala soma sandaya khan mi pandal noi an leng lawang ti lawin mi nuam tak ka khom bin man theina turin pandal extend na te an thokle ani chu inrin ni zana khan mo tung te chu kan soi pa anga an bial Lunglawn Bial chunga khan thalai le kaushan pumpui lo dawltu te kaushan zong chunga khanin pathian mingin lom thu kan soya BCM lung takin TKP ten khawmpui nei pha Lunglawn Bial chunga amlom ani tuna moi taka an sak Beramno minute nga le second somli a sei chu ilaw ngai thla ho leng u
khawmpui hluah hle men thiam khop mai chuan khawmpui chu lo tawp ta a hemi zanah hian pandal chhunga leng lo tam takan oma pawn lama pawh an khat veka kalkawngah nen thlan mual la nen mo tikhan khawmpui chu lo tiak ta rek mai a khawmpui palai hi hemi zan hian mi sing hnih chuang ani e an tia chungte chu kan han soi lang anga khawmpui nuam tak leh hlung taka man ani awang po in kan lawm ve em ani kan pa ten lo tal tam ve a nge kan pa ti deuh sek meng o chhunga an luh chilh ve awang hianin kan lo beng khon ve em a chuwang chuan khawmpui palai zong te chunga pawh lawm thu kha an soi ve le rengut mai nge hei pawn lampang an zim mup mai a chuan khawmpui chu lo tiak ta pathianin tuang taka hruaina pawh lawm thu kan sui tak fan mo la na anni mai pa ka hianin ramchu ne rampona kan machinery zong song ta zanina hian kan chong cha anga tin inkhom pui hui somni le pariat na MTKP in kan nei thei hi pathian le na pandal khat ve